tuk chuak nuam mule Vawiin nun Kawng Hruaitu tan Ringtu nun part 48 kan ngai thla ho le do nanga Vawiina kan thupui tur chu Ringtu nun Chuan Lalpa Ṭhatna atem Ṭhin ti ani do nani sam number som thum pali chang ku hi lo ngai thale masa ila o ami thiang hlim te u Lalpa chu chi ro u ama chi tu te tan chuan tlak chham na reng a om si lo Lalpa na thu mal som ro se amen Ringtu tam tak chuan Lalpa Ṭhatna an tem non fo thina an zui lo phal thin lova atanarin om chu an du thlan berani a an nuam ti na ber le an tle na ber po ani fo thina chuwang chuan Lalpa Ṭhatna tem zel turin an ma nia phur na le thatho na alo om thin ani ama nai thar fo le zui zel an thlang thin ani ama ero chu tiang ani reng lai chuan Ringtu nun hrim hi angil reng bik lova Lalpa Ṭhatna tem be se ema Lalpa Ṭhatna han ton mai lo han experience mai lo te po hi om fo thina ama ero chu Lalpa na mi te chu lom fo turamin ti thin angin a Ṭhatna hi min tem tir fo thin ani chu Ringtu nun nge na le pathiana a in tuk lu na ra du om tak ani thin ani Ringtu then khatero chuan Lalpa hne na in hlan zo vek chu an phal lova rundala an Christiana C.S. Lewis soyangin mere Christianity aming chawa Christian ve trok Lalpa Ṭhatna le Ringtu ni nom na le hlok na tem phak lova ponlang taka Christian ve lek chau hi an om ve thin bokani Saral Richardson khan ti hian atiya adik iti ve nge karing rim hriat na nei lovin rospar hian rim anei lo thu sei tha sela tu man kan oi lovang atiani chutiang che chuan Lalpa Ṭhatna po hi atem to tu ta na atui na hi mi zongin an hriat thiam pui vek lova chumi awange ro chuan Lalpa Ṭhatna tem tur om lo ti na ani chuang lo atem tu te chavin an hre thiam thin ani chuwang chuan subject tu chuan o ami thiang hlim te u Lalpa chu chi ro u ama chi tu te tan chuan tlak chham na renga om si lo atiani heta hian atop mai lova asoi zom na a chuan heti hian kan hmuzui zelani sakei bak nei wang lai ti chu an tla chhamin an ril atam thina Lalpa zong tu te ero chuan thil tha reng an tla chham lovang ti in a soyani Vawiina tan hei kan nun Kawng Hruaitu lo ni le ta sela Ringtu Lalpa Ṭhatna tem phaka ama hnai tu ni hi kan tan alo thaberani ti hi Vawiina hian Ringtu nun chuan Lalpa Ṭhatna tem thina Lalpa Ṭhatna tem turin ama chia ama kan hnaya a Ṭhatna tem phaka Lalpa hnai tu kan ni fo hi apoimo ani Lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong trayang u Lalpa kan pathian chung ber min mangai tu tukina hian atharin chu bai kan buk le ache mitling lo le mi fel lo te hian kan mamo thin che a kan hlat tak thei thin lo che a tukina hian kan ron nai thar le che ani Lalpa i Ṭhatna tem turin Vawiina hian nangma chi na nun nei thei turin thlarau thiang limin min tran puila kan nuna hian kan thiam le kan thei nei na tlin phak pi lama nangma tran puina atharadon le kan du i tran puina be sei chungin kan Lalpa Jesu Krista pengin heng hi inena kan ron di le amen